zonidal chuan moya Serchhip kan ni a hei Serchhip cluster society a hian sertri nilai mek kan ni a Serchhip district-ah hianin cluster pasari a oma chuan SCC pasari a om a chung chu Serchhip Chhiahtlang te Thenzol Kholai Lung East Lungdar North Vanlai Phai le Lungpho te an ni a chu SCC pasari atang chuan tuna kan omna helai go down hi Chhiahtlang SCC secondary collection center ti kha ani a heta hianin Serchhip cluster chunga khonga om Chhiahtlang Serchhip keitum bungtlang le hriangtlang ten helai hmuna hian an Sawhthing tharte an hral na hmun tur kha ani dona tiang chuanin Serchhip District-ah SCC pasari te kha a hmun theu Sawrkarin ruahmanna fel tak anei boka chu tiang chuan chumi SCC a theu chuan chu cluster SCC pasari om te chuan kan Sawhthing tharte kan hral chuak thei don ani Serchhip District-ah SCC pasari a hianin Sawhthing hral tur a quintal zat an lo ruahmanna hi quintal sangsari zathum somnga ani a chu sangsari zathum somnga chu SCC pasari te a semni in sang khat le somnga ang thewin semrual ani a chu sang khat le somnga anga kan semrual chu Serchhip cluster Chhiahtlang SCC a hian khonga kan ti khan semdar vele anita a chuanin kan semdar dana po hi a kho lendan a milin semdar ani a kan semdar dana chuan tuna hian Serchhip cluster a hianin zathum somnga quintal zathum somnga in kan pe a chuan Chhiahtlang a hianin zathum ani a keituma hianin za ani boka ti chuanin bungtlanga hianin bungtlanga hian zani ani a chiangtlanga zani ani bokani ni somni le pakhat thani a hianin bungtlangin helai secondary collection center hi anlo phurthleng velenga ta hian an thral tur ni ani a ni somni le pahni a hianin thani sang ni somni panga a hian hriangtlang hun ani vele bokanga ti chuan ni somni le pali thani sang ni le somni le panga a Chhiahtlang anianga ni somni le panga thani sang ni le somni le panga Serchhip ani ve thung don ani chu tiang chuan Serchhip cluster a khonga te hral tur kha ruahmanna Serchhip cluster chuan hetiang hian aneya hetiang ang hian kalpo kan tumbok ani ti chuan hei khotina PCC kan ti primary collection center kha an oma khanga khan tuna Sawrkarin ruahmanna siam anga chuanin helai a hian buk helai go down a hian secondary collection center SCC a hian buk top tur ani dona chu tiang chuan hei kan in filter dana po khothen khata kha chuanin a hmuna lo buk atipo khan an oma khanga kha awa thalowetin ani lovin helai hen buk non le tur ani wang khanin a bek ang zongin lo hisab mai teu ti te ponin information te po kan han pe a chumi a chuanin ruahmanna Sawrkar lamatanga kan ho tu ren lo nei dana chuan bek tuna kan sem chua a hi bek khata hian kg somli approximate ang vela leng turat ruahmanna ni a kg somli bek khata hian kg somli chu tiang tu chuan ruahman ani a khami mil khanin ruahmanna lo siam mai teu ti in society tepo kan hanin siat tir thowa khor then khat society tepo chu tiang tur chuan malak chho tu mani a tin hei tun first phase hi tun hi first phase ani a kar ni nuwa hianin Sawrkar thungai chang chungin ruahmanna thar tepo nei le tum ani a chu tiang tur chuanin kan han soidu
lai chu hei mani remchan ang le mani nei ang kha mun then kata po lo chou lok ten oma thenin quintal somli somnga lo nei lok ate an oma kha nga kha Sawrkar thu le society thu ngai chang ram kan Sawhthing te po lo chowang lo chowa chu tiang nga ma lo la tu chung kan hin nge na society thu ngai chang ram turin pa marte Sawhthing nei tu te kan in ngen bok ani chu tiang tur chuanin ruahmanna kha fel thei jok tura kan han ngai boka tin soito angin he Sawhthing ral tur hianin Sawhthing kan chin te ral tur hianin society member ni angai ti weitam tak soi ni to Sawrkar ho tu lamatang te pon soi ni to ti chuanin ni khum chung zonga te po hun hon na ni tun haya po society member ala ni theiam ti ate an tam khop maya ma se khang kha hun hon chunga ti to an lo ti to lo wangin khang po kha tu da chuan kan enter thei to lo ni society member po aum sa te atangin te hianin ma kan la chho mi ani ti te kha kan sei tel boka ruahman angin hei Mizoram hun sang Sawrkarin Sawhthing lak lain bula han tranta ta chuanin kan mamo ang zong kan sal tumang zong kha chu min phur holo le ni ti tu nai chuan hei kan Chhiahtlang veka mai ro chu hei hi mi puiten le Sawhthing ting tu ten farmers ten sei la kan du chu hei first phase chu ni ti kha kan riat angai ka ria kan Sawrkar ho tu te hian kuthnatahwktute ma khua hian ngaia an din mun har sa te min riat thiam pui em ani kan siam ngei pon soyang khan tuma lo lungai reng su tiang deuh khanin kan lei vek do na tiang deuh khan ti hianin first phase chu ni ti khan kal chho zel do na Sawrkarin uluk takin en chho zela kan Sawhthing chin zong te hi kuthnatahwktute kan thal vek thei do na ni ti kha lo hrem sa phot taila chu kan siam ngei pon asoi ani kha tu tiang tur chuanin thei top Chhiahtlang zel photila ti kha kan soi du boka tin hei Serchhip cluster kan ti khanin kan soi tong khan khonga an oma tin collector te Serchhip ka soi tong khan Serchhip kho chung big multi purpose kha ka than thur bing lok thi kha ni ta chuanin society member ni kher lo tan to khan heta hian Chhiahtlang SCC secondary collection center helai go down a hian mani motor khan anwa phur thlenga anwa halvet top theim ti kha zona om thei ni wangin khlai kha chana thain kan ria ta chuan multi purpose farming society kan dina Sawrkar pot society kal tangin Sawhthing kan leidon an in tiangin society member lo tang ka chuan Sawhthing helai mun a hral thei lowa an lo receive don lo bokani ti kha Chhiahtlang bok taila ti chuanin chu society member an ni ti approve na tura chu VC area tinak collector te kan neya khan hemi riat puina ale kha te kan pe chuak vek ani society chuan chu steel kan chuak vek boka khang kha an mani area tanga hral te kha an ni khan collector te khan an lo ziak chuangan hming te chuan an phone number te address te bank account te other bank account te enge khatiang zong kha an lo ziak vek nga ti chuan an hming puman ziak nga signature nen khami chaw kha helai hian like SCC hian lo receive an lo pop an lo receive thei don ani khami lekha ten lo kha chuan sil chutna ten lo kha chuan heta hian eng pon batum ma sen sal thei don lo chu society member ni hlutna tia tur chu ni don ta ni chu tiang tur chuan tu na hian malak ani Serchhip district chunga SCC pasari oma hian Serchhip cluster te khatiang sang khanin society yang pon a cluster society yang pon lom thu soina tur hi kan nei tam hle baya hei kan DC kan borsap hi ril ru ngai tu na amang da sai be ma society training kan nei a po hian wenga bazat min tel pui to ani hi phure me ma kan DC hi inani ba kan additional DC po hi engkima han rona han phone point an phure ai hong ma chunga hian lom thu kan soya tin kan DMC member secretary kan DL po hi ru ngai tu na aseng na sahle maya chu tiangin kan DC so po hi helai kudam go down kan han
SCC hmun tur chung changa po hianin thil ni phungte a that dan tur ate kan ril ro lo om te kan han thlen ve te po min ngai poi mo saka ma min lak sak zunga kan DCS sote tin kan DAO te chunga le kan DMC chairman le kan borsap kan DC te chunga hian a class tarang pon lom thu kan soi mol mola kuthnatahwktute farmer te din hun anni hian din ria thiam puya har san na tok lowa tu tiang anga kan Sawhthing ate po kan pi zung thein turin anni hian thei top chuain ma min lak sakani ti kha kan soya an chunga hian lom thu kan soi mol